Pathian chu a fel em cây mà ni min chan dam tu isua asiama cây ni hi isua in min chan dam ta a kowe to phuna rô re na a om do na tu te chu in oi lo chuan wana main kal don lawa cây ni chuan kan oi rengang chuanin Pathian chuan mi te khongaya cây ni te hi khongaya Pathian le Isua hian fel em Isua chu leya om lai chuan mihring angin a oma chuan keimah ni min chan dam turin cross a thi tih kha ka hre vek